A tui phian hi thingpui hmeh ah te chuan. Hralhna awm si lo a, hetia kan ei reng mai loh chuan. Sorkar run lui nan tih ve hrim hrim a ngai. Sorkar hian a sawhthing ei tur. Uar peng pawng in han ei teh ang aw. Sawhthing ei uar tur te hianin mipuite min zirtir mai se la maw. A hrisel tho bawk sia. Hrisel sia, he vai ho te chuan an ei phar reng reng ang hian ni maw. E khai, tuna kan ei lai te min en se chuan e vai pa hausa te pawh an mittui tla zawih zawih a. Lo leng ziah rawh aw. In hnuai huan bag 30 ka la dah maw? Ei zo vek ang. Kei pawh bag 40 vel chu chawh tur ka la nei. Chawh sa kha lei duh leh bawk si lo a, hralh ka tum ve maw? A hralh phal chi pawh nih loh hi tia i mai mai ah hian that hi. Chawh sa a hralh theih loh an ti tawh sia. Quintal Quintal nga vel ei mai mai tur chu dah ngai nih hi. Lo lem ziah rawh zantin kan ei char char dawn nia. Ale.